Intermediate zirlai zawng zawng te Pathian ni chibai vek ule. Kan hriat theuh angin khawvelah hripui te leng mek a, ziaawm lam te pan thei loh avangin biakin lam te Sunday School lam te kal theih an ni lova, amaherawh chu zirtirtu ten in in zirlai te in ngaihthlak lova in thiam loh kan hlau si a, chung a nih avang chuan YouTube lamah te khan han upload hram hram a ni a, heng kan upload chhun chhun te hi min lo ngaihthlak sak a, min lo view sak zel turin kan han insawm hmasa a ni e. Vawiinah chuan zirlai sawmhnihna, thuawihna tih kan ngaithla leh dawn a. Bible chang chhiar tur hi pakhat a rawn tar lang a, Isaia bung khat chang sawmpakua atanga chang 20 thu a ni a, kan chhiar ange. Tih nuam tak leh thuawih taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang. Nimahsela in duh lova in hel chuan khandain a ei zo ang che u, a ti a. Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni, a ti a ni. Vawiina kan thupui thuawihna tih hi a pawimawh em em mai a, mihring leh mihring inkarah te, Pathian leh mihring inkarah te, inkungkaihna te, inlaichinna te awm thei tur chuan thuawihna a pawimawh em em mai a. A bik takin Pathian leh mihring inkara inkungkaihna hi pawimawh em em mai a. Adama leh Evi chanchin kan hre theuh awm e. Adama leh Evi chu Pathianin Eden huanah a chentir a, thuthlung te siamsakin ei loh tur thupek a pe a. Amaherawhchu chu a thupeka chu Zawm duh lovin, awih duh lovin Pathian thu an lo awih lo va, ei loh tur chuan lo ei ni la laiin Pathian nen an inkungkaihna, an inzawmna a lo chat a, Eden huan atanga hnawhchhuah hial an lo ngaih phah a ni tih kan hriat theuh kha. Chumi nghawng kal zelah keini te thlengin sual fa apiang chhandam ngai kan lo ni ta zel a ni. Chumi ni vang chuan Pathian leh mihring inkarah inkungkaihna tha, inzawmna tha a awm a pawimawh a, chu chu thuawihna bul kan tan a ngai a ni. Pathian thu leh nu leh pa thu kan awih loh chuan kan inzawmin kan inkungkaih thei dawn lo a ni. Kan zirlai bu ziaktu hian thuawihna lo chhuahna bul chu hria tih leh ngaithla tih atanga lo awm niin a sawi a. A chhan chu kan thu pek zawm tura kan thu awih tura chu kan hriat phawt emaw kan ngaihthlak phawt loh chuan zawm ngaihna a awm lo avangin kan hriat hmasak a, kan ngaihthlak hmasak a ngai a ni, a ti a ni. Thuawihna lo awm tur hian thil pathum pawimawh a rawn tarlang a, pakhatnaah chuan thu kan awih tur chu hriat phawt a ngai, pahnihna, thu kan hriat chu awih thei turin rin a ngai, pathumna, thu kan hriata chu kan ringngam tih lantir nan a taka zawm a ngai, a rawn ti a. Heng pathumte atang hian kan thu awih tura chu kan hriat a, kan rin a, kan rinzia lantir ran a, kan zawm chauhin thu awih kan lo ni thei dawn tih kha a hriat a ni. Kan zirlaibu hian thu awihna hi a rawn ngai pawimawh em em mai a, a pawimawhna te, a tangkaina te tam tak a rawn tarlang a, chung zingah chuan point li lai mai a rawn tarlang a, chungte chu inzir ho leh dawn ila. Pakhatnaah chuan chhandamna a ni. Pathianin chhandam kan nih theihna turin thupek min pe a, Marka bung 60 chang 60 ah chuan, A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang tih thupek min lo pe a. Chu a thupek kan zawm chuan chhandam kan ni ang a, kan zawm loh chuan chhandam loh kan ni mai dawn a ni. Pahnihna, taksa damna a ni. Suria sipai za hotu Naamana chanchin kan hre vek awm e. Sipai huaisen leh chak tak a ni a, amaherawh chu phar natna a vei tlat mai a ni. Zawlnei Elisan Jordan luiah vawi sarih inhnim turin thu a pe a, amaherawh chu a tirah an ti duh lo va, a chhan chu Jordan lui chu lui tenawm tak leh lui hmingthang pawh ni lo, a aia lui hmingthang leh lui thianghlim tam tak a awm laia Jordan lui ber kher tiin an ti duh lo va, amaherawh chu Pathian thupek Awi a, Elisa thupek awi a, vawi sarih a inhnim chinah chuan a taksa a phar natna zawng zawng te chu a lo dam ta vek a ni tih kan hre theuh awm e. Tin, Tirhkoh Paula pawhin nu leh pa thuzawm hi dam reihna a ni tiin Efesi bungruk chang thumah a lo sawi ve bawk a ni. Pathumna, malsawmna a ni. Israel ten Pathian thu an zawm avanga malsawmna an dawn zia te chu thuthlung hluiah hmuh tur tam tak a awm a. Tin, mimal tam tak te pawhin Pathian thu an awi avanga Malsawmna an dawn hmuh tur tam tak a awm a ni. Chung zinga lar ber pakhat chu Abrahama a ni awm e. Ani pawh Pathian thupek angin a fapa nei chhun haral thil hlanah a lan palh a, Lalpa thu awia a hlan phalh avang chuan Pathianin mal a sawp nasa hle a ni tih kan hre theuh awm e. Palina, dinhmun tha min dintirtu a ni. Thuawihna hi khawvel thil tak pawhin a pawimawh em em mai a, kan hnathawhna kawngah te, kan eizawnna kawngah te thuawih thei mi, pute thu zawm mi nih chuan puten lawm kan hlawh a, pute duhsak kan hlawh a, dinhmun thaah te kan ding thuai thin a ni. Kan inchhungkhurah te pawh aniang. Tute nge chhungte duhsak, nu leh pa te duhsak hlawh kan tih chuan thupek zawm lo, thu awih lo te ai chuan thupek zawma thu awih te bawk an ni thin tih kan hriat a pawimawh a ni. Tin, Pathian rawngbawlna kawngah pawh Pathian leh Kohhran thu kan awih chuan dinhmun tha a Lalpan min dintir thuai dawn a ni tih kan hre dawn nia. Amaherawh chu thu awih tur kan han tih rual hian eng chin nge kan awih anga, eng chin nge kan awih lovang tih kan thliar thiam a pawimawh leh em em mai a. Rawmbung 13 chang khat atanga chang hnih kan chhiar chuan midin an chunga roreltute thu thuin awm rawh se a rawn ti a. Tin, roreltute chu Pathian ruat an nih thu te, roreltute hnial leh dodaltu chu Pathian dodal an nih thu te, chu mai bakah a dodaltute chuan rorelna an hmu ang tih te kan hmu a. Amaherawh chu helai thu kan chhiar a kan hriat fo tur chu ram hruaitute emaw nu leh pa te pawh ni se kan thupek zawm tura min pek a chu Pathian thu nen a inkalem tih kan chhut a pawimawh a. Chu thu min pek a chu Pathian duh lo zawng a ni em tih kan ngaihtuah tel a pawimawh a ni. Tirhkoh Paula pawhin, Naupang te u, Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u a tih angin kan thu pek zawm tur kan thu awia chu Lalpa atanga chhuak, Lalpa duh zawng, Lalpa duh lo zawng ni lova Lalpa duh zawng a nih kha a pawimawh a. Pathian thu a nih loh avangin Heng te, entir nan in nu leh pa ten mama zu in rawh, drugs ngawl vei rawh chu an ti lo mai thei. Amaherawh chu thil tha lo ti tur a intih hi awm ve thin a. Entir nan inkhawm lo tur te maw tiang ang chi te kha a awm thin avangin chu mai bakah tuna kan zirlai te pawh ngaithla lo turin lo ti ta cheu sela, khang kha Pathian duh lo zawng a nih avangin kan zawm tur a ni lo a ni. Daniela leh a thiante chanchin kan hre theuh awm e. Anni pawh Pathian an rinna kawngah Lal Nebuchadnezzar-a khan eng ang pawn thupek khauhin chhuah mah se, an do dal a, an zawm duh lo va. Khang an thupek zawm duh lohna, an do nawlna zawng zawng kha Pathian do dalna ni lovin Pathian lawm zawng tak a lo ni a. Meipuiah te paihin sakei bak nei pukah te paih ni mah se, Pathianin a chhan chhuak zel tho a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Thuthlung thar hunah te pawh tirhkoh ten rawng an bawl a, Isua hminga thusawi tawh lo tur leh rawng te bawl tawh lo turin an ti a. Amaherawh chu Pathian duh zawng ti zel tur an nih avangin an thusawi chu an zawm duh lo va, huaisen takin Isua hmingin thu te an sawi a, rawng te an bawl chhunzawm zel a ni. Kut te thlakin lunga vawm te, sawisak te, zel te hial tang mahse Pathian rawngbâwl kha an hrulh chuang ngai lo a ni. Chuvang chuan kan rinna tichhe thei zawng leh dodal zawngin eng ro pawh rel se, chute chu kan awih lo ngam a ngai a. Chutih laiin thu tha leh tih tur Pathian thu nena inkalh lo erawh chu kan zawm ngei ngei tur a ni thung a ni. Hengte atang hian kan zirlai thupui chu chiang mai awm e. Thu awih pawimawhna te, thu awih loh pawizia te. Thu kan awih loh chuan he khawvel kan dam chhung nia pawh zel tan te, khawtlangin a en dawng te, zah ngawih ngawih te, khawtlang duh lo mi nih chuan khawtlang atanga hnawh chhuah te an tawk mai thin a. Khang mi kan nih lohna tur atanah khan thu kan awih hram hram a pawimawh a, thu awih lohin a hrinchhuah zinga pawi ber erawh chu hremhmun a luhna a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Khati zawng kha vawiina kan zirlai a ni a, kan zirlai hi a sei lutuk ngai lo va, kan zir chhunah hi chu ngaithla hram hram ila, minute sawm velah hian kan inkhung leng deuh hram hram zel a, a tlangpuiin a sei loh avangin kan lo ngaithla hram hram zel dawn nia. Thuvawn kan chhiar ange, thufingte bung 24 chang khat thu. Zilh hau fo pawha ring tikawng tlat chu vawi leh khatah tih tlein a awm anga, tihdamna a awm lovang tih a ni. Zawhna hi pali a awm a, kan chhiar leh ange. Zawhna pakhatna, Thu awihna hi Pathian nena kan engna nge ni khah? tih a ni a, a chhanna chu inkungkaihna tih a ni. Pathian nena kan inkungkaihna a ni. Pahnihna, Thu awihna lo awm turin engte nge ngai khah? tih a ni a, point thum kan sawi kha. Pakhatnaah chuan thu awih tur chuan hriat phawt a ngai, pahnihnaah chuan Thu kan hriata chu awi thei turin rin a ngai tih leh pathumna thu kan hriat chu kan ring ngam tih lantir nan a tak a zawm tih te a ni. Zawhna pathumna, Thu awi pawimawhna kan zir point li te kha han sawi teh u tih a ni a. A chhanna ah chuan pakhatna chhandamna a ni, pahnihna taksa damna a ni, pathumna malsawmna a ni, palina dinhmun hramin dintirtu a ni. Zawhna palina, Thuawih lovin a hrinchhuah zinga tha lo ber A tih kha enge ni kha tih a ni a, kan zirlaia tawh bera ka sawi kha a ni a, chumi chhanna chu hremhmun luhna a ni tih a ni.